Shu chuan anu lunglu ro chun chu a u hi ren hena zungbuna siamtir turin a design tur lo ro man meka a u hi rani chu tlere designer ani boka adu ang thala siamtir tumin design sang te chuan a han siam kwal ve a jenjeni te in lam ron langin kongka an ron kika jenjeni chuan rang takin ava hon saka a be sei lo le rin lo lu tukin bo shu chu alo lang hlol mai jenjeni chuan rang takin kongka khar le nga la han tuma bo shu chu aron lut lui ta tho ke assistant omna ina ka kal chu enge poina a han tinghal thora shawani chuan bo shu a han mu chu bo shu ni tiroti in alo lom kher mai bo shu chuan zan re ei do ni lo ti in an ei tur in chop chu a thu chil ngal mya chopstick chu man han tuma shawani chuan a man lai ni thu lo shilin bo shu chuan kutin ke ei thei lom ti in ala a ei ngal ham hama bo shu chuan a fridge ro vek to wanga a ril tram thu a soi bor bora shawani chuan jenjeni chu havin assistant in in angin in na evatlin lo ve ati a chu bo shu lom zong tak lo ni in chu vele bo shu chuan kha ni sin I chianu du om big zia kha shethia mem a han tingal sata a chianu chu thalak puin jenjeni chuan ho turin lo ti chen mai boka ho tura chhualai chuan an in luat na nei tu nu pithawi an ti thin chu ron kalin in luat mana ron dila bo shu chuan phone atangin a han pe saka jenjeni chu alawin thashung ema pithawi chuan bo shu chu mel tha ati in anin chibai lop lopa a thla du lok lo le ngal chu tianga bo shu an apui ta ka wang chuan in chunga lut le in a han thu le ren ro na reipo a thu chuang lo jenjeni chuan a hotir lui ta thawa atu ka chuan jenjeni chu bo shu ina chuan kalin a assistant na a tho to ber ni turani thu shilin bo shu chuan livina ni na ban che mi ke assistant ni ya ka thu lom I ban le ban lo tur chu ka thu nei na in ngat ati tlata ma se jenjeni chuan company thu chua ka lom ti in lua man apek sak po chu rul ngalin poisa ape a ma se bo shu chuan ala du lo anin non na samaya anin ti thin rim ta mai don poisa anin non na lama chuan jenjeni chuan bo shu ku ta chuan a sik ta waka bo shu na tilu tuk chuan envelope chu pain poisa chu swimming pool a chuan atadar ta noi mai jenjeni chuan theile win aban phak chu han chara a kun jong chuan atlapal ta bo shu chuan lo nuin I kong chen lekani kha tui cheng thiam lo mi lo ti a jenjeni hai boy han mu chuan I thiam lo tak tak lo ti in azwang thata ngala jenjeni chu vapom bet ta ngal ma se tui lo lem nem dewa wangin a har lo zui ta maya bo shu chu tui chunga chuan in nimin CPR avati sakta a chumi nu chuan jenjeni poron har le in a hlau lu tuk chuan bo shu chu akwa bet chunga bo shu chuan pula tang chuan lang chuakin hu nuang chungin jenjeni chu an in lama a ho ngala atu ka chuan company lama jenjeni chu director yuin kowin bo shu assistant na a chol san don to wangin ejena kaisan lama lo soipuya vice president du in a recommend thule workshop a povatel ve turin lo shila jenjeni po chuan han hu phur deuh lek ma se alom ve mai jenjeni chu a hola ma ba sa chuangin an company chuan bo shu chu shelatum tak tak em ni le tina ngai to a bo shu assistant na chol sana hun ve ta chu lungleng ruma hlim lo zetin ina aluta an kongka chu lowin hongsa in shawani a omemoti in han awa ma se arin lo dain sofa chuan bo shu fan tle rol shehui kha lo mu a jenjeni chuan an ina lu thei dan te engwang ron kal nge ni te a omna sha thei dan te chu han zot por hle a shehui chuan an ina tanga tlan chwa thu te lo shilin aril tram ema wang le kalna tur ani lo wanga ron kalani thu shilin engma lak sak lo thu lo soi sok soka chuti lai mek chuan bo shu chu a thianu ke sinin ron kholin bara an party a kal turin lo soma bo shu ero alung hlutle reu design ngot ngai to in akal du talem lova jenjeni le shahui ron langin ei tur ein an chuaka shahui chuan jenjeni hne na chuan anu in hau reng thu te bo shu boy pui phalo zale a huat em zia te chu a shil bor pora an in lama ho in shawani chuan shahui chu alom lem lo hle ma se zana kholaya mei chha le ngal an chhuat tir mai chuan boina tok se jenjeni chu bo shu fan no chuaka pu in moi phone tam tak a thleng le don si a chu mutlang sa rengin lom lo chung chuan an ria tir ve a atuka manager suni chuan bo shu shal ani don chuan
manager ai sang department danga da in be se ve in director chu lo soipuya director chuan company a kan om hi ithu soi kha staff tin an siange alo ti vata engma soipui tam du lova jenjeni le chawani chuan shahui chu na a kalsanin in an nga tira shawani ina ava ho chu athina sau ta phat mai shahui chuan a thian te ko khomin an in chu alo nok nei noya shawani thinrim lu tuk chuan an zawai chuan an hnot chuak ta phiara jenjeni chu ko ho in shahui omdana mu chuan rang takin shahui chu khol ta ngala shahui nu in ron changin aron haule shipa phone chu shahui chuan ron chu sak tumin anu nen chuan an in ha boy le na satamai jenjeni chuan an in nok zong zong chu han thian faya company lam ron lang le in recording director changan jenjeni chu recording ti tura zirui local don thu shilin ama lo hmuaka lova kai shwai turin alo shila jenjeni chuan phur zetin zirui chu company twala ngak le tarana zirui poron thlengin jenjeni chuan message chungchang kha lo soi chuaka zirui chuan shawanin boshu fem tu tho na mai mai ani thu alo shil to thu le fem thu ta ni ro chuan a om lo ma ma ni ti in thin rima ala tabik lova boshu in lam ron lang le in kongka an ron kika ava hon chuan a thian te ron lutin keshini birthday lom na turin an ron pung khoma boshu chu phurlem lo hle na in an ron panchil to si a engma asoi boy tabik lo boshu chuan keshini chu birthday gifts pe in thalia market a om chan don chau thu shilin kechini chu alom hle mai a han honga chimoi takalo ni a boshu ne na chuan min or tirla han ti a ma se boshu chuan inei to reng alom kha nangma in or mai ro alo ti the na jenjeni po boshu ina kal to lovin an boshu fan shahui kha anulaka boina na satak ato thule in chonga tanga zwan thlaka mani inti hlum atum thu an sheta a jenjeni chu wakal ngal mai atuma ma se manager suni le director yu te chuan lodangin fans te ne na inzom na thuk tak nei an du lo thu an lo shila kal lo turin ti ma se jenjeni chu akal lui ta thawa chuti lai chuan boshu in lama ve thung chuan hlim takin an lo party mup mupa jason povatel ve in boshu hne na chuan party buat sai tu ke shini chu adu om si a ipoisa mu tirin chwa pui te che a han ti zewa boshu chuan apa in company lian tak anei thu le ama ai po a ho sak jok thu a shila jason chuan jenjani khan engkimati sak thin che a party ve lenga tinge i ko lowa jenjani hian inuna thu nei riau iri ru lak sak tlat che a han ti le ngala chuti lai chuan jenjanin ron callin ka assistant ani to lawa engma ti dun tur kan nei to lo ti in boshu chuan ala du lawa jenjani chuan taxi pharin shahui omni lama panta a boshu chu ron lang le in jenjani message adong le a han chhar chuan shahuin mani in tha tum thu aron shila rang takin boshu chu tlan chuak ve ta ngal jason chuan ron avin jenjani ingai sakzia chu lang tho tho aron lati shama boshu ava thlen chuan jenjani alo thleng to a shahui nu mang ang chuan khazai thiam mo lutuk wang khan engthil ma engai to theilo har chuak ro ti in tra o twa win alo shok dot boka shahui chuan boshu chanchin ngai ven ringot poi phal lawa ruma min khung be reng ai chuan thi mai hi kata na thajok ti in zuang thatur chuan han hoi thla a jenjani po chuan thei to pin alo thlem be boka mi puitam takin hnoilama tregin an lo chho thlir thup bok boshu chu vakal nain ron le turin ava thlem ta a shahuin boshu a hmu ta ka chuan thu oi takin ron le ta chu anui na hmu chuan ka fanu in min ngai pui mo lo zia hi ti in ama zok tu chuan thlak tu min atlan ve le ta anu chu dan be tu min an ba pota chuti lai chuan jenjani zok tu namin jenjani chu atlhata a chu vele boshu chu rang taka zuang thave ngalin jenjani chu akwa beta ama chu hnoilama in herin police ten ven himna na an thil rondo air kashana chuan an tlathlata a damdoi in ron lang chun zomin jenjani chu damdoi in khuma amu a aron har hlola in chhonga tanga an tlak lai chu amang lam shat ruaya nurse ne na chuan soin imanga nilove na in chhonga tangin in tlalom hei doctor ron kaleti in doctor ron luta doctor chuan in chhonga tanga in tlak khan I hlau lu tu ka wangin an conscious ni oma darkar som chung chu I har lawa khat langwal khana chan him che ni a hnuaila ma omin achunga itlak nana ani ero chu aban le ake atliaka nang ero chu I thale thua yang ti in shila jenjani chu ron thawin kalnga latuma ma se doctor de chuan an lo dang beta jenjani chu a that deuh nuwa boshu omna room zongin ava chuak ve a
bo shu ru ma valu chuan bo shu chu an lo tuam khong ngei mai bo shu ngong cher khong na chuan ava soi det teta bo shu chuan a ngong cher khong na chu adjust sak turin lo ti a jenjani chuan han siam tha chaka ka ke thak min hia sak ro ti le in jenjani chuan an plaster na chu han hiata bo shu chuan imola mi plaster lai te hia theini mi a chakka hia ro aron ti le jenjani chuan han hia sak le sok soka bo shu chuan bathroom a kal ka ngai atile ngala jenjani chuan bed pen om si lo in tin nge niang le han ti a bo shu chuan min puila bathroom a ka kal theyang ti in a drip khai lai te chu a han ken saka bo shu chu rak vakin thisina le tania han ti a jenjani chuan rang takin an keng sang le a ka ke dam vek po ni se nangma hian min la that don ani hi ti in bathroom lampanin bo shu chu a khwang ke bai dat tata bo shu chuan drip chu nongka te ta dewa a phoi loka dokana chuan da in an kalsana bathroom atangan ron let le nu chuan drip chu thei ngirin khuma chuan anin hlang kai le a mamo in nei chuan min lo call don nia ti in jenjani chuan a kalsana company lama director te le manager chu president in lo how bora bo shu le jenjanin fen pakhat an chan himlaya an om ve lo wang le an tran pui ve lo chu demin director te po chuan an thiam lo ni thu shidin ngai damandila president chuan tuna thil thleng hi bo shu tan lar le na chance thatak ani chanchin bulama po chu tiang tur chuan tran lo khong che u ti ina kalsana zan lama jenjani chuan bo shu chu atlo a om dan chu dik ta hau lo mai apang chu dikin bo shu chu alo khwa sik hlua maya jenjani chuan rang taka doctor ko ngalin doctor chuan an drip khai chu omna zota jenjani chuan bathroom kal dona wanga an phoi thu shilin doctor chuan how ta shipa bo shu chu atho tha thei ta tlatlo doctor chuan ventilator man tir ro uti in jenjani po in pona tangina clear ta ring ringota doctor ten chuan nu chuan jenjani chu valutin bo shu khumbula khumbo ina muhil ve a zinga bo shu lo har chuan abula jenjani muhil mu in puana sin lai chu theile vina sin tir vele te thunga khongai mel zitine enwang wanga bo shu fans te chu damdo ina ron pung khomin bo shu mu tumin thoman nei ring hle a director te po ron kalin nurse bula chuan bo shu ho tu te an ni thu soin an ni ero chu an lu tira bo shu chu va mu in hospital danga enkol turin lak chu an tuma doctor te nen po in hau thel nge anin la chuak ta nge a bo shu chu yiranin ompuin jenjani po in ron kan ve a yiranin nen chuan bo shu chanchin soin anun adang lam to zale midang te ngai to na changa sha to thu te soin jenjani ne na chuan abula omtam berini a nangma wang ka ti lo the lo ani ti in anau pan laya an in akan to dan te chu soin chu in ka nga chuan anu aboral dan te tun thling in bo shu chuan mei a hlau tlat dan te chu soi chhuaka thian kompo thiam lo le chan ngai reng ani thu te soin midang te bula nun dan po athiam ve to thu te soya anti ti bora anti ti mek lain ke shini le bo shu pa an lo langa bo shu pa chuan ke shini chu apa company wanga motan du emin irani ti nen in biak lai chuan bo shu ruma chuan eng thome moni aron ri chora jenjani chu tlan ma saberin isha mt na vazot ngala chhuata chuan chopstick te chu alo thawlo ni a jenjani chuan silfai turina kalsana ke shini chuan apang park en sak chu tarin ei turbar atuma ma se bo shu chuan karil tram lo atitlata naktuk maya US akal le don thu soin a ho san dona chuan jenjani hnena thata kalo enkol sak turina cha a chwa san tangala company lama meeting nein bo shu shalle shallo tur chungchang an rela bo shu thil ti chuan om taka wang chuan company sang sangin bo shu le du tu an tam ngei mai vice president malina chuan tuna ming thatlai ngeya manto taka shal chu du in vice president dui ve thung chuan a ming thatlai tak sum a hai lu nem don lai taka shal chu phallavin an company sum siam nana kol ri adua vice president te pani chu in hnialin an borak so sang thakop mai malina chu thinrimina chuak tawa director te pani po in nuam tilovin an chwa sana dui po malina che dan moi lo zet wanga thinrimina chuak ve ngal boka president chu an chwa san ta veka dui chu an in holovin apa ina kal tawa a thinrim ne chu apa bula wa thlenin ava in leibwa a damdoi in lam aron langa bo shu chu jehui te nu fa chuan ron kan ve in jehui nu chuan bo shu alo soi chat na le alo huat na thin zong awang chuan ngai dam dilin bo shu pu in jehui chu thata ka le khazira anu thu oi turin alo zil ve boka school akal le a passport chuan university alu na tur atum sak don thu a shil boka jehui te nu fa chuan an ho ko nga
chu thu chu soi dunin anu chu alom khop maya an tu soi lo she pha mi pahnih chuan aruka video lo recordin chu video chu adar ta chiam maya bo shu ming thatna chu anasa tatul tula Director tele Vice President Malina chuan bo shu ron kanin hetianga mudring chu ashe omange ti in thil thar an ron leisaka jenjene chu director yinan chuan a han kawa jenjene chuan wheelchair a ron nor luta lina chuan bo shu la na ron le thar le chun zomin wheelchair through in charity tan show nei tir an du thu soin thalak chau angai thu asaya bo shu chuan adam lo na mangjang kaya sum siam nangot an lo ngai to chu athin rim hle a ka ti don lo ti in director te chuan zangzel hu school kal le na tur atum sak tur thu po charity ani ngal to thu te chumi tan chuan tuna bo shu dam lo na nge chu man da tang kai ber ani thu te an soi boka kungtam takin thlem ma se ka ti thei lo ka du lo ti in thin rim takin a chang le ta malina phe chuan lung oi lo vina chua san ngal maka medang te po chuan an chua san ve ngala an chua nu chuan jenjeni chuan je hui te nu fa video chu bo shu entir ve in company sum siam nana ti turan ni lo thule an kain tin ama bo shu chau chu he thil ti turatan hian adu thu soin ati hlotlin phot chuan an client chuan charity tan wheelchair sang khat a thon a sem don thu te shila chutianga jenjenin thataka shil fia ta ka chuan bo shu po chuan ka ti yange ati ve ta a jenjeni chuan lom takin an director te chu a shil ta ngala bo shu chuan wheelchair a thu chungin charity tan zain shooting anei ta a video chu jenjeni chuan director te thon ta ngala president chopin bo shu chunga mai baka jenjeni chunga hlei chuan an lomin jenjeni chau chu bo shu ti lung oya ari ru hne theitu ani anti ta theva president te nu papu in jenjeni chu kovin a company tana a tho that em awangin lommana thil engimoti sak an tum thu an shila jenjeni chuan ni som chung Europe zin min phal sak don in ni han ti fiam thu kwal ve hluta president chuan na kan pedon che a izo fel nuna Europa company sum mangin izin don khop mai alo ti ve boka jenjeni chuan ni love ka fiam thu mai ni kha alo ti ve a president chuan jenjeni chu bo shu agenda tan an du thu shilin jenjeni chuan makati in alom kher mai ti chuan bo shu assistant ni to lowin bo shu agent ani ve ta a jenjeni chuan bo shu hne na chuan a agenda tan an hlan kai thu te shil ve in chu na ta na in rin tok lo thu le a tho thei a rin lo thu te chu asoya president hne na soi sak turin nge na ma se bo shu chuan lo du lo na samai enga ngei thei lawang suni shipuna thei chuan enga ngei thei lawang itianga experience angai thiam mai don lo ma lo ti ve a jenjeni chuan hu phur khop maya bo shu chuan director yi win ron kola a assistant thar turan ro sak thu le a hnar ngal thu ashila ka assistant tan po midang ka du lo ka assistant le ka agent ni kop mai ro ati som ngala doctor le nurse ron kalin doctor chuan bo shu ban ru chu aron khoi saka bo shu chuan na ti em awangin akuta humatan nurse in bola ron pe a ma se bo shu chuan angai lo ikut min lo pero ti in jenjeni ma a chuan akuta do a jenjeni chuan akut chu zoi muang in a han pe a doctor chuan akut a han khoi le che chu bo shu chu rak wakin jenjeni kut a chil lai chu a met ta waka jenjeni na tilu tuk chu lo then na samaya nurse chuan bandage chu phel saka han tuma jenjeni kut bok chu chel sak le a nurse in bandage han phel che chu bo shu chu rak wakin jenjeni kut chu a mer le ta waka jenjeni po aron rak chun jom ve le ngala bo shu chuan nga tingei rak ve wak waka bandage a phel ringot ani kha aron ti zok zama a jenjeni chuan ka kut a tliang mai don a lom ti in na ti takina kut chu la sona bo shu chuan nui chungin ikut ka chel ti ka she to lawa ala ti zuya jenjeni company a avakal chuan a staff pui te chuan a hnakai san chu an lo lom pui ve liama director yinan po local ve in jenjeni chu heta mi pui zinga enga tingei oma i office aron kal te che office rani nei to don lo ma lo ti a jenjeni chuan zakdeu likin heta thuthi nom ka ti zo ka lo ma lo ti ve a ma se director chuan VIP ini to lom lo ka ro ti in staff te chu enga nge in din thupa abung ro hi room thara lo swan lu sak ro u a han ti a jenjeni chu director chuan a room thara chuan a kai nga tina kai luta jenjeni room tu na chuan abung ro te chu a thian ten an lo swan luta an lo rem fel sak nga sap sapa director yinan chuan jenjeni hne na chuan kan company lu thar berin ni a reilote a agent ai kai sang hala injir tur tam takin nei ni ti shala theitop chwale turin ka du che ni ikai san thu hi director yiwin la shemya lawanga
hetiang thulom omte chu shil ka chak lutuk ka va shilange ti in a chua san ngal thuaya vice president maron lutin jenjani chuan thutna lo kiana malina chuan jengbo ju agent in liboka hi ka shil sang che bo shu hi ka department noya ken kol dona nangle director union kan pathumin kan tangtlang dona theitop min chwa puya min support la turin ka du che a bo shu ti lar le sum tam tak hai lu tir hi kan tum turani I thenge yang ti in report thulovin a chwa san le ngala bo shu ron langin nurse ne na chuan a assistant omna shat le shat law zota nurse chuan company lama aboi dona wanga aron kalman don lo thu chu shilin bo shu mel chu angui ngal veka ziri ron lang vele in an company a shewani nen an company tluk chhiat wanga ril ruha takin an ti duna zanlama company president jian nen in mu in an president ril ruha chuan zu in reng mai boka ziri chuan star company in kan company ne na thodun an du thawa thokdu nila kan company apo kan kang chhode wanga sin ti na hanrona ma se president jian chuan adu haulo an company a in len hle em wangin sanlam aya chimral mai a hlau zo ka wangina du tatlat lawa jenjani te chian dun ron lang vele in atuka jenjani le ziri ten zanria kil dun an tuma wangin jenjani chuan tun ma aya in cheina lampo war thar adu thu asoya chu wang chon shawani chuan jenjani chu han chei chin na samaya jenjani chu dar thalanga han in en chuan alung oilo kher mai jenjani le ziri chu in mu in cafe pakhata an thu a reilo te chaw an ti man ti in jenjani chuan bo shu phone call adong le ngal chata jenjani chuan changin ning zetin ka boidon ka ti kha ati ngala o kalo ka lang ti zom ngalin a chuak ta ngal maka bo shu chu wheelchair a ron nor chuakin ake an tuam te po chu an phel sak ve ta a jenjani chuan ni tin exercise alak puya theito pin a ruti chaknan a hun zong zong de tho chu bo shu bula a mangrala theito pa chwa puina wangin a topa chuan bo shu in tuala chuan motor ron dinga bo shu le jenjani an ron chuaka film khur takaron in kain bo shu chu abai ui uya jenjani chuan tiang hol ro ka ti che ati in bo shu chuan rang takin ron changa piang swal enin min enemy tiang ka mamo lo ka tiang chu nang mai ni mai han ti a jenjani chuan bungro enin min enemy lo ti let ve a an dan ngai te in shok le dot tin an kong ka chu jenjani nge chuan hong le ta a